in zavain chibai kan buka cheu hei kabula puwan ei thlunga a thua ani hi hei damizo office a por leng lut fowa indiana aron jin chung an nu pa a anon jin chung cholkar ni emovel chungin tu ven hian Maryland lama kan tha do na kan tha ma tin hei kan lang du na ani hi kan ta na poimo em na chan chu damizo hi kum sang ni le som pathum march ni som ni pakua khan ni thule kha chan chin bu literary journal kan ti a chumi tang in chan chu ni a e voina kan pu hi bul min chan sak tu ni a damizo ta hina hluwa a poimo ni ti kha kan lan tir du a hey damizo chuang takle lom takin unaw te u tuna hian katlang zare Indianapolis mizo mai ba ka mizo inti lo ten lamin katlang mi unaw zong te chunga hian lom thu kasoi chuta chuan aro pui ka ti em chu mi khwal duwa ta te nun phunga te atak taka chuan kalau thong ru deu in lo thing via wang ti kha ka lawani in lo za pui o mang ti te ka lawani ma se karina in lo ro puya kap mu ka be sei phak bak an lo ni tak taka an chuan om ka ti a ka ngai hlut em chu na an la run thak an ti tak tak an trang bok tin an sap trong te po a thing riawa ka hria drolin an sap trong thing kha sap in an hre thiam tlatani adot le kha sap trong thing deuh mang khan eyan zonga an kai sanga an chho ve zel thei ti hi atakin a mutu te jinga mi kania chu chuan mi ti lom em a thil tam tak mi ngai tu atir tin hupuran neya mizo an ni zel theyang yem o ti hian in ngai to in ka hria a ma se ka cha non fo du chu hupur su se pakhat na chunga pathian a om pahni na mizo na hian mi hi kan rin om tlat chuan a thei rengang an tu le fa te thleng poin an rin om theyang an mizo theyang ti ka ring pathum na chuan thi sen thil ti theina nia mizo na hi pong a puya li ngot the ni lo kan thi sen a hian kan mizo miawa mizo ni lovila ni tur dang kan nei chuang lo chu mi chu an hria in ka hria chu ka lom na em ania chung zong a chi tam tak zinga pakhat lu deuh chu hei hi ni dam mizo hi mi in mizo kan yan tia an za pui lova an chom nun zela he mizo mei hi an nun miau chuan Indianapolis mai ni lovin America pum pui mai ni lovin Kovel pumakan unaw dar te tan hian mizo hi za thlak lova a chuan oma a lutol tol don chuta tan chuan mizo hi buat sain kan omin ka hria kalom em ani an lom